ton hriat lor khom bung khat na no pange rammi ni ta ang ka Rmpa pate thil ton amasa in thu ma tlem kan nei velo kange ton hriat hi ngai nom ka ti em a ka hun ol nei chang hi chuan ton hriat hi ka ngai thlave deuh reng ti ila a sualowang atong tu te po hi an huai sen ka ti in an ton ang thlapa fiale fel fai taka anan soi chuak le thei te hian an huai sen zia atilang chiang le sual rum khat chu ka Rmpa nen hian kanin bia a chuta chuan apate thil ton hi aron soilang sewa ka benga ti vir tak em awang chuan ka zot ta sek seka ani chuan apate thil ton chu min hril ta veka ti chuan ka Rmpa pate chuan kanin biak na chu lo hria in atong tu ka nge tang chuan fia takin ka hriat pha ta zawk ani lo om tak chu ani lova amak ve em awangin ka ron siak ve ta roi mai ani atong tu in a soidan ang thlapin bel le pai nei mi aloin ka ron tar lang don ani ngai thatu te singa hetiang thil hi lo tong ve to in omem ngai thla ka nom zok nan ka ton angin kan soi me ange chuti rualin mihring hming le khoming hi chu zialan chi ani lo awangin min lo hrethiam mai don nia he ka thil ton lo ngai thlatu mi then khat chuan doi chan te po min chan tir mai theye ma se ram hnuai hla ve tak chuta po mi kal zen zen lo na hmuna zan thim hnuai le ngal han hmuh thu ta tan chuan adu om lo ve em ani tun thleng hian ka ngai tua na hian ngai tua lo chang hi ka nei khat kho pang le a kum za tak kha chu ka hreta mai lo ke hi thingtlanga piang le seilian ka ni a le khazir hiru ru chak lo nen hian a in mil lu thuk lawa kan chung kuwa kan har sat wang lai lo ni nen khan class 5 ka ni kum hian kum lak lo dewa ka bang ta a tun lai class 5 ang hian kan hun lai class 5 kha chu kan no pang chia to lawa ti ve khang langila tun lai mi ho hi chu kan hun lai ngai tu kha chuan in wa nei bi khop mai ti chuan a tul tula chung de puin lo lama ka fe chuak ni tin da thina dam that nak na kha chuan kumte po lo upa ve zelin tlangwal tia chiar thei kalo ni ve ta reng mai chutiani tin deuh thoa lo lama fe chua ve reng ta ga chuan kar lawa lo lam chu ka ngai na ta ema atira she om viau ma se hun akal le hret nuwa chuan nuam ka ti to hle in lam ai chuan lo lam chu ka ngai na ta zoka kapa silai man to lo rapui chung sanga ada to chu kala a ka thiamang tok chuan ka tuai hnum ve ta hliawa silai mu chu karipa dilin kan lo monga si lian ve tak chu chan ka tum ta a tlai lam hun haronin her chuakin ke po chu muang chang lo chuan in siamin ka si chana tur lam pan chuan ka in ak chuak ve ta a chhun lama khan thang te vel ka siam sa diam to a sa chan top chu ani to mai eng sa tak chu nge lo chuakang ka tiril ru vong vonga keima ka voi khat chan ve na tur ani a main ka Rmpa pa hian phul moi tlang rama ngalmal milau chan pui to a hemia chin bang khi chu sa changa ma nia chu emo mi zui hi ka nei le ta mi alowa tun hi ani mai ka chua le na ma saber chu reilawa chuan si po chu ka zu thleng thata a sanu thar alo om nge om lo chu kan en le thuaka saki nu ang tak chu ka hmu ma se chiang takero chuan ka en man ta lo karil ru chu a man mo to tlat phim khur tak chung si chuan si de chu ka ena ka thang te doa chuan ka lon chhota a ka in siam rem chau tia chuan ka zun chu lo chuak thotin hun lo ti em chung chuan ka mau bur kena chuan ka zung ta tur tura meisial po ka zungam to lo
mit po khap kha taksi in si chu ka en deuh ngar ngara tun hnuwa ka ngai tua chua le chang hian ka om dan vel kha keima le keima hi ka in nui le thin ti chuan le rei fe chu si ka chan hnu chuan mutte po alo chuak ve tran ta kalau ching sek ni turani thom engemoni rideu set sut hian voi le khata min ron ti har thut maya har chiang takani in ring phan lawila chu ka thang te do tang chuan ka tla thladuk nge yang le muang chang le phim khur tak chung si chuan ka in siam rema ka si de chu ka silaya chuan ka tron beta ka silai ka omna bul thingka ka si tin chunga ka ron lu chu thom dim tak chuan ka la a he thingka khi si atanga en chuan chu thingka buk ve tak chuan min hlia deuh thua ka thlang lok si omna thom chu ala ri renga eng sang e niang le thom la chu ala dim thiam lo em zui le ta nga la ti in ka phun sepa rin dan po ka nei thiam meu lo ka in pe fel hnu chuan ka silai cheng chu ka kaw ri rapa thom omna lam chu ka tin zona si de ta ka chun ruala mu hun huna ka pop mei chu ka tum ta a chu ta thok ka la haka si de chuan ka zu chun ta e khai le chu ta ka thil suk mu chu amak takhi ani ka silai po chu ka lek dan ngai chuan ka la lek ka renga ka mit chu ka la son theilo ka ril ruwa chuan zo na hlir a om ni e ka thil mu chu no pang hi ani thom no pa ngai a halawa a za mo hlia tok lek chuan engemoni hi a hreng ve a mi pano pang pa ngai nen danglam na an om ei lo thom no a halo ti mai lo chu dul kiar lam hi ani a avuna po khan danglam na te chiam a om lo a hang ho lo a samero chu tlemin a seideu mit mulian lam ni in min ron en ve kur awang chuan katha a khuru der mai engtia rei nge khatiang khan kanin en ka shebik lo ama zawk chu mitla son ma sa tangin aron kalna lama chuan atlan phei tanul dula aliam thleng po chuan kala en renga kapa ngai hlei thei to mi lo hlau mi si lawin ka tha a khur renga thang te atang po chuan chuk ka har satle ani zo na hlirin kala khata engdang ma kha karil ruwa ala leng shilo ani ber mai no pang pa ngai nge rammi nita angle pitar nge ramsa hinana kan chung kwa hi paruk kani a unau palini in ke hi a upa ber kani a tuna kum som pakwana kamang ve mek ani mi om thei zok kan ni lawa kanu le pa depo ni tina in lo fa ve thin an ni a thingtlang kho lian lem lo taka cheng kan ni a keima ni omna veng tak phei hi chu alaram ngo ve viau mai tlai khat kan school bang chu kapu te ina kalut koya kani te hau lo holai ani bok nen kan ti tui angreng viau maya tlai thim ma hret tia chuan ka ho ta chawa keima chau chuan zairat ara chungin ka kal zela ka kal than to na ani boka ka hlau lem lo kan in alang thei to ang ti vela chuan kan hnung lam atang chuan kan pang berina min kauri ni om tak hi ka hria a rang tak chuan ka le hoi wata ma se tu ma ka mulo ka nga le de wang nu po chuan thom dang a om le tak si lawa chuan kal tum chuan ka in her le ta a malam pana ka ke ka pen le chia chu ka chak nim buk chu nawak lawin a in soi deuh lai laya ka phuzok nge man mo ril rutak chuan ka kal le muk muka engemoni hian min zui tlata ka hriat awangin ka le hoya
chuta ka thil hmuh chuan min rap tak zet kadam chung zong hian ka thei ngil le thei to po ka ring lo pitar nge ni a ramsa zawk po ka hrelo sam chu anea a hmel kha a chhelu tu ringot then deuh thaw hian a run kal bek beka khuwa la thim chiang lu tuk lo nen ka hmu chiang lu tu ringot ka che son thei to lo ka ril ru chuan tlan chiat a du ma se ka taksa chu a che thei tlat lo a run kal nai se la ovoi le khata a run tlan thuta a kut chu min man tur ang mai hian a run phar boka ka hlau lu tu ringot ma se enge thleng ka hre zui ta lo ka mit ta sula ka har le chuan kong puya chuan ka lo mu a ka bula chuan kan thian nom nu pi zawi le a pasal chuan lau thon mel zetin min lo en renga a pasal chuan a o chu thianin ni kho hrelo ini oma a thim to bok nen ilu a hayem ni a ron ti a hmela chuan a ngai thavak lo ti ka hre thei chutia min en reng lai chuan ka hoi kuala lau thong ru ang reng tak hian khoi ange pitar kha ka ti a kha ka thil ton kha kala hlawa wangin ka taksa te chu ala khur der dera pi sawi chuan mak ti mel fe hian min ena nangma se na lom hetai om ati a pasal chuan lauka ne ani ti a hre thiam ani che kang chu khuat lai zel don in ina kawada photang chenga chuta chuan chiang zawkin i soi mei don nia ti in min kai thowa kanina chuan min hruai pheita a in kan va thlen chuan pi zawi chuan min hmu dan te chu ka chung te bula chuan a soya ke po chuan engma zep nei lo chuan ka ton zong zong su ka soi ta veka ka pa chuan a oi chia lo dewa ma se pi zawi pasal chuan ti hian arun soi ta a in fanu hian do ta soi lo ke pon ka lo tong ve to a engtin ma min tingai lo min in siam chiat khuma kan hlau lowa a hriat chuan a kal bau vele mai sel ati a patling puin do soi thu om su hemi nu atang hian kapu te ina ka in sona kanin po hi zana ke ma chau chuan ka tlole tangai lo ti zong hi ni hri phot sela ka channel Rmpa Chawngthu hi milo subscribe sak vela ti chuanin share like comment kha thei ngil loila in tan thon thungai nom deuh deuh runda thin ka tum do nani in zawai chunga lom thu ka soye